Debug box mi chiat na thlen thin thlarau chen chil chu debug box chu wen da na bom ju chho siam ania hetiang bom hi chi sang sang ma se tuna kan sai tur ber hi chu exorcism film kan riat la rem em lo pian chhona chan po kha he bom wang hi ni an tia ju chho se dana chuan he bom hi tharau chon ngai reng reng lo midang tina le ti boy thinin om chil thlat ni lan soi thina he bom ron lar chona chan ber chu eBay a chan chin kim chang ne na aron tar chua tang khan ani a chan chin lo in tran dan chu hetiang hi ni kum sang ni pakhat September tha khan ma sang thil hlui lei khom thin pakhat Portland Oregon min alila matana alei chona tangina in chana Peter pakhat kumza pathum lai upa nazi ho concentration camp atrangadam chuak pakhat chuan an chung korwa nei chhun chu lila mata na ron zorani Peter to no chuan chu bom chu engtik lai point mun bi ro taka pi chuan a thuru reng thina a pi chuan tharau mi chunga chiana thlen thein a chen china wangin hon po hong mi lo turan cha thu cho soi nge nge ni api chuan athi nuwa po bom chu phum tel ve ngal torina shila ma se juda ho hi anin phum hian kha mi thi bongruwa kha an phum tel ve ngai lowa an nam danani thil hlui la khom tu po chuan chu pita tu nena tang chuan chu thil chu lain ti file label china tan thil dang jinga jan da tel ve maya ma se chu ta tang chi chun thil mak tak mai chu aron thing tran ta ni ador ngak tu chuan light bulb ho ain thelo thu te kong khar po hon thei mi lawain khar tla thu te le in hnoi lama chuan thomak le rap thak tak tak a hriat thin thu te ha hrila in hnoi lama en fia tura jok chuk thak chuan zote zun rimang ma yarim chetak mai hi a hre phota chumi dot le chuan mak tak main in hnoya bulb zong zong chu a ke vek tir hrelia amakati kher maya chupa chuan abom leiwang ani ti chu hrelo nge ni a hnu loka chu bom chu anu hena thil pe ka pe in a peta dai maya rero te a chunu po chu stroke wangin damdoina alu thoi ni damdoina chung hian hate gift ti ngot hi alam mial mial thina abom pe wangani ti hria chuan nuwa midang pe ka tum po chuan a hena bok chuan ron ki le thina a chan po chu po man kol ve le a chuan thil thalo tak tak an chunga chuan thlen thin wangani ama po chuan re ro te a mumang rap thak tak tak te ne ya ama mai point chu tiang mumang chu nei lovin an chung kwa zong zong chuan chu tiang mumang chu an lo nei vek mai ti te an hrele zela an din mun chu a thalo tak zetoni limcha kaliam turang deuh deuh te an mu le tak zela chuan chu a bom kol chu a sang ni ti cho chiangam ta eBay lama zor tura a chan chin kim changa hria theyang ang te ne na an zo chuan a po zan point alo mut thluwa a ngonga thori hrui hrui aw ma wangina har zok maya a hnung lama hlim thalian pui mai kaliam tur chu awang man sha mani ti chuan eBay tang chuan Jason Hexton Missouri Medical Museum and Call tu chuan bom chu aleya he pa hian a hnua he bom be chan hian le khabu ziak ta ni Hollywood lambeng chu a thlen hnuin kumsang ni som pahnia khan la ong film hunom tak mai the possession chu anu siam ve ta bokani Annabelle Nautelem ram huai chen chil chu kumsang khajakwa somsaria khan meche pakhat chuan Nautelem pakhat afanu college kalai ta na le saka afanu po chuan anu thil lei sak chu ro tak main an chen na a khol rakhi omaya ma se chuno telem chu an khoi mi lo te in room dang de ate local son theya a chen pui te nen chuan makan ti thei hle maya a chang le ka them chuar zet zet no pang le khajiak thiam tir ji ang noi mai te po chu a chhar le no nol thina ma se amit munge ya chuno telem puan them chung no por mai ading le acheson an han mu ta ka chuan hlau ta kher mai le chu mai cheu chuan chu tiang lam thiam bik na nei psychic medium an ko ta ni an mi ko chuan chu no telem chu
mei cheno pang thla pakhat chu an chen naina thitain a chen chil thu chu hrila chu mei cheno pang hming chu Annabel ania chumi hming choi chu no te lem hming po chu an phua sakta ni chutiang mei cheno pang thlarau an mani zinga chen ve chak chan chin an han hriata ka chuan an ni po chuan a chen ve chu an phal sak ta mai boka amai ro chu van doi thak tak main chu no te lem chu ani lo zo na khosata chiam maya an chen na mi pa local ve thin te chu abik tak mai na be ta thina an oma hamna thla te an kora po thler sak te om tanuk mai ni chutiang thilalo thlen ta ka chuan thlarau be pop thele chutiang thlasang ne ram huai fin fia thin nu pa etle Lauren Warren te chu an ko ta ni chu no te chen chil tu thlarau po chu me cheno pang thlarau po ni mi lovin thlarau chual dang dai chu me chia te hanaya an ko chunga alu theina lem chani ti te chu an hrele ta zela me cheu po chuan Warren te nu pa hne na chano te lem chu pe in an ni po chuan Connecticut hetiang thil an la khom na museum adar thlang bom sen chunga da in apona chuan hongsu ti chu an zia kut nge ni he thil hi The Conjuring film a po ti lan ani nge ni lemziak sang chu kumsang ni khan eBay Billstone hama lemzia pakhat The Hans resist him chu zar chuania anu le zela po he lemziak hi lemziak sang na saber pakhat aron ni chhota ni he lemziak a hian mi pano pang pakhat le me cheno te lem pakhat dar thlang kong khar bula anding lai alangani he lemziak pe velani nu le ma saber tu chu Hollywood actor John Marley nia chumi hnen tang chuan California nu patua khat chuan chumelem thilken tel thalo tak tak shereng chung chuan an lei chhong ve le ta ni chumi te nu pasoitana chuan zana hian chulem jeka milem chu anwa kwal thina achang phe chuan lemjek pumpui chu abo vek zela tin chulem jekan khaina pindana po chuan lemjeka mi pano pang chu awa kwal vel thini om takani uluk le chik deuh hleka chulem je en reng phe chuan khosik le taksa zoi ngoi ngoi na te han nei theya no pang zol deuh phe chu lawa awak chun an tlan che thina ni puitling ho jok po chu mu thei si lo kutin an mani ron khoi angte boruak lum le ro tak main aron chemang tein ain che thina online atanga lemziak en ringot point mi then kha chuan omnum lo na le launa mak tak main an mani chu man thin thuan soi bokani heng thil report chi sang sang he lemziak tu hian alo hriat ve chuan makti thau ma se makati lu tuk lo thu chu soi ve tlat maya a chan chu a lemziak review tur aroi mi pahni te chu maktak mai le natlok na soi tur po om mi alowa an thi ve ve wangani The Martyr Plantation hi USA in sang an soi lar ber le khovel pum huwa po he tiang na malang sarania he in hi kumsang kha jasari somko parok dai to khan sakania an sakna mun hi America ram lo la masatu te in phuna mun lui chunga ani ome sang om reng po nia he muna hian atlem bera tual thana boi som chunga thleng to ni thilmak eng mo chu ama poina lo mu to thin renga he tiang lama aron lar chua hluaina ve thunge ro chu kumsang kha joko somriata dar thalang lian anda bela tang chi akhana ni hen ron tlo tu ta chuan chu dar thalang lian a chuan me che pakhat thlan mu fo thina he mai ba ka hian dar thalanga hian no bang ku thla te po an mu thin bokani hrechiang deuh hlek in te ho chuan he an thlam hu hi Sarah Woodruff le afa te ho ni tura Sarah Woodruff le afa te ho turan shalum tak te khanin an soya chudar thlanga chuan an thla chu an tanga langsar takin arin lar thinani an ringta ni in nei thuam sang amalam thin chu kumsang khazaria samli pakwa khan me che pakhat chung ko khosa thei takami anabe kar chu thirlam siam chuana in lo thin mi pakhat zona white maya anapa
Elise Baker chuan a phanu chu tiang mi hnuai hnung zawk nei tir chu atum haulo maya tuma hnekin ami pa po chu anom na khuwa altu na tang chuan hnu chuak dei maya a phanu thinrim nu tok chu tu ma ngai zon po tum to chuang lo le pasal po nei to chuang lo chuan anun chu thinrim na le thinur na mangralin kumsang kha zakwa som palia khan aboral tani hetianga apain andu tak mai ano chua sakma hian ana hian in nei kormoi tak mai alo siam tir manani ma se andin munin azer tak lo wangin in nei kor thruisa po chu anmani ang thowa khosa thei Elizabeth Dysart chuan anin nei na chuna hak saktani anu loka chuan museum a dalu ni tani he museum a hian dani lai hian a in tu then khat chuan he nei kor hi amaina cha thei ni nan soi ta fo maya ambik takin thabial jana ngat phei chuan anin nei kor chu amain ain soi hlo wa achang phei chuan nei che thla te po an hotel thin bokani hemi chungchang en dik tu te po hian enge chan omang an chui chuak thei bik lowa an thu thlung na di taber chu he nei kor nei tu tak tak hian atopa ai nei kor chu aron lam le ni taberin an ngai ta ni chair mi tina thei Newport Rhode Island hi United States khopoita zinga po au paber pol nin kumsang khazaru somkhuwa dai to din khania he tuipui kam khotheng thonuam zet maya hian America mi hausa hau tam tak chu nipui kholum antlan chia san thinani he khuwa lalupa in hlui om ho chu tharau chi sang na chen chil nian theda wangin a hming thang hlom hle maya chung zinga pakhat Belcourt Castle chu Oliver Hazard Perry Belmont American khotlang le politics vel point mangvena satak mai chuan kumsang khazaria somko palia khana leya hein chunga thel chi sang zinga mi te en hlole ngai ven ber chu chair pani om chuni an soidana chuan he chair pani te hi tharau engemo tak maina chen chil thlat maya he chair thu te reng chu votin a tham sung ani lo pon omnom lo na riau te po an nei thei thina a then te phei chu an thut ve le a khan engine moni mu thei si lo hian an mani chu thut bet ni te hian an hre thina dam lo na savak si lo te poina tlak buak thina ni mi then khatero chu hetiangan thut ve le a hian ne takmain engani ria si lo hian chera tang chuan alo nam thole lup zel mai ni ome Nautelem sang athalak phalo tu chu kumsang khazariat songko baruga khan Robert Eugene Otoki West Florida mi chuan he nautelem tri biome takmai hi neya nautelem chu an chia lo pakhat black magic lamboi puna sa thei takle mi panau pang chung te ngai na vak lo tu pe kan nge ni no pang chuan nautelem chu alo min kom bera manga abe mol thina ma se midang nan rial ve mi lo chuan no telem chuan abelet be thin ti an relo chuni auto thenom te po chuan auto te na tu ma anum lo point chu no telem chu ama huna son kual thin ti chu an lo mu thin boka an rap ru hle thina relo te hnuwa no telem chuan hom dan phung thlakin in chung bo ro chu ati cheta zawa ati ra chuan no telem nei tu mi pano pang ro ba chu an mo pu thina ani ro chuan anotelem ti chu ni thu soina hlau thu hi asoi chuak thina ni notelem chu hunenge mo chen chu anda bawa robat po chu lo pui tlingin an chen na in chu aron ro chunani athi thleng kumsang kha zakwa samsari pahnia khan upato tak ni na lu alua ve thunga athi nuwa chuan chung ko dangin aron lei chhong ve lea chuta chuan notelem po chu aron long ve le hlol maya an mei cheno pang ber chon lom view ma se anu le pa te bula no telem chu zan lai a che son thin thu le ama po chu ti nat atum tak zela wangin Key West Museum an peta tok mai ni tun thlengin he museum a hian ala om tarenga maktak main he no telem thala tur hian dil masak phut zela nga ya chutianga di lem lawa thala te chunga chuan chian le wan do na mak tak mai thleng bok thina ni andani museum a po chuan spell cham tur ziakin anda an chiin a chen chila wangin thalak dona chuan
nautelem nena thalak din spell chu cham masazel torin riatirna hantar hialani lemp mei chelim ker akol tu piang thina thlen tu chu a minglema the good days of death anti mai chu kumsang khazaria samsari pariata khan lemp khuas saiprasa ma nai thil hlui jong thin ten an chara an chu dana chuan bc sang thum zanga velami khani nan ria pathianu tam tak zinga pathianu lem pakhata an ngai ni he milem hi chinai lunghlanga atanga kher hania he milem kol masa ber tu chu lot elpon nin he milem kol atanga kumruk chung chuan elpon chung ko pasari ho chu achan soitur omsi lovin makdeu te an thi fai ta vek maya anu lea he milem kol tu Ivor Manu Chile Lot Thompson Noel te po chu Miliman kola changa kumrei lo te chungin an chung kwa in magdeu te an thi zo ta vek mai ni anu lea he milim kol tu palina Sir Alan Beaverbrook po chu a kola changa rei lo te chungin anu puile afanu te pahni nen chuan an palin magdeu mai an thi tanghal pang maya afa pa te pahni ladam te chu hetiang pui thuna thil mak lampang haring mi alo tu ni ma se chutianga an chung ko changa ruang palingot mai an chuata ka chuan kolzuizel taka ngai lovin Royal Scottish Museum Edinburgh ka chuan petadai maya heta hian tun thleng hinala omani he museum adani nuwa po hian he museum en koltu berle milim lem lo dong song tu chu natlong na po ommi lo na thithut maya chuta tang chuan kuta khoi thelo turin dar thalang bom chunga khungbo hani ta ni kumsang khazakwa somnga pali September nili akhan Santiago Airlines flight 513 chu HN West Germany tangin Porto Alegre Brazil panina thok chuaka a tho chua changrei waklawa chuan Atlantic tuipui chunga an thlo lain an bepop thei talowani abo hlen tawanga an zon ngel point thomri wa eng maum lowa Flight 513 bo changa kumsam thum pangana vel October ni som pahni sangkhazakwa somriat pakua khan Porto Alegre chuan he thlona Flight 513 hi passenger somriat pariat le thoktu palinen aron tumle tatlat maya ma se thlona khaltu captain Miguel Victor Carri ho chuan anwai chuan ro ro vek anlo ni toni engtiang ron tumle thenge hania kumsam thum panga chung khan khoya ngian thangbo ti chu zona lian takani tu main chana dak an ria silo wangin inrin siak mai lo chu ti thei om talwani anu pui ria rengnan konga sial Indian history a hian lalro pui sa jahanan anu pui mumtaz ria rengnan in moi le ro pui tak mai Taj Mahal sak tho kan theu ome Darat Manji hi Bihar state a Gelar khuwa kumsang khazakwa somthum palia khana pianga rol tharani chanterin suwa rongbol vein anina chuasana danbat lungal thei khura kumsari zeta tho nuin anin lama atlet leni naupante ta changa anupui tura anlo hual to Falguni Devi chu nupuya nei abeiseya mase Falguni pa hian na tho nei lo tlangwal pasaran nei ngot kha aloram tilek lowa hunrei vak lo nuwa anin nei ta thawani dasrat chuan gelar tlangbula na thok thina kumsang khazakwa samruka khan Falguni chuan anfa panina tur pain an nei trep to tin ni khat chu apasal na thona muna chhun cho ava petur chu gelar tlang pangkong mu malwak lowa akal lai chon akera piala alum tawak mai ni Dasrat hian anupui chu alum te shemai lowa chulai munalo ommi pakhat chuan aron riltani Dasrat chuan anupui rai puar treu thisenina abual nuai chu pomin kilometer samsaria hla damdoin apan pui tani anun na chu chanman lo ma se vanei thak takin apum chungano te chu dam takin na chuak le tani anupui thina chuan angong em maya zana ain ngai tu angut ngut renga afa te chu achung te kuta da anupui che chualna kong tlang pang lungmuna chuan kong tha sial tum tani tu bole cheni ringot mangin kong sial na chu atranta kho chunga mi te chuan chu na hau tak chu a thla kan tin ban san turin an thlem na sa hleya
ma se anu pui che sual na chuan arel ru chu alua hne mawangin achun zom lui zela kumsang kha zakwa samruk pakata khan Bihar state mun then khat chu khokhengin ati buai thut maya dasra te chung ko an buai hleya ma se apain khopuya luta afate en kol tura ti po chuan ahnial fi thla thak maya aril ruwa chuan anupui che sual kongmol chu alian berani kumsang kha zakwa samsari panga Indira Gandhi Prime Minister ani lai khan National Emergency ponania Indira hian Bihar tloin Dasrat hian thlalo lak pui nge ni chuat thala keng chuan rel ticket mantur cheng somhni po ne lowin Delhi apan ve ta top maya rel ticket anei lo wangin kong laka an chuk tira ke in Delhi thlenga kala Delhi a hian kong sian tur sen saudila Indira Gandhi mu atumani an thalak dun a keng yal chung point mu chu anlo phal sak lowa beidongin Bihar akir le tani an khuwa ke le hnuai hian kong sial bok chu chhunjom le ta kumsam hni pahni vel tu bole cheni ne na be hnuin kong chu asial tlang taru maya he kong hian atrile Wazirganj block in kar kong galur paltlang tu chuna satakina ti toya he khoin kar kong kilometer somnga panga jeta thoini thin chu kilometer somni lai ti toin kem som panga chau aloni tani he kong sial hi metar za soma se niya mizowin leitan kan tiang hinin tlang lung khokrok chu atan tlangani kong zaw zong hi fit som thun niin ako pangsan zong hi fit som ni panga niya anupui ria rengna chu atan ha thlak le ma se aming chelna le midang tan mal somna haloni tani akum te lo tam chho zela kumsang ni som pasari august ni som pasari khan kumsam sari pathum mi niin AIIMS New Delhi a phingkan sarina boral tani Bihar sarkar chuan state funeral in athla liam ngatani konga sia lai tang toin ahming lama mountain man ani mountain man anti thin nge a he kong sial hi Bihar sarkarin kumsang ni som pakhata khan Dasrat manji patti na hming an huwa nge ni anupui thi nei na angonge mawang le a hria reng na kong sial ni ma se he kong hi kem somli la ya ti toya kem som panga chau aloni ta ka wangin midang te tan mal somna ni pha ta bokani anna police valia thil mak thleng sandi ko phanti mun hi an chanchin hinga khop maya chungzinga pakhat chu Jerome chanchin hi ni tun thleng hian Jerome kha tunge ni tirle khoya tanga local nge ni ti soi thei anla tlat lowa kumsang kha zaria samruk palia khan dikbi neklama tangin ram dang long lian lokala awaw kama tanga fit zawela hla ading lu maya chu long chuan engthil tak chu ti tum ni mo tein mitam takidan thli renga alandana po longpa ngai lo takania tun main khatiang long kha tu man anla mungai lo bani longa chuang thela chuan longa tanga chhuwa zai reng chuan real box si lowa makti takin mi then khat chuan khothim thlengin chu long chuan thira khuaina thim hnan ta ka chuan mu thei ani talowa atuk zinga anvain le chuan alo om to lowa chutianga akal bole tak de ya chuan thei ngil anu jui vele tamai bokani ma se tu khat chu wakam hnai taka khosa thin Martin Albright chu atu vera adak bau maya longdang lam takan hmuna bul wakama chuan mu anei tatat maile atira chuan aran nung che khat silemo ati dewa ma se sil zongani hau silo hria chian tumchuna thir wanga a hria chian thei tak silowa chuan a hmun nge ya enfi atum tani aba mu chian meu chuan akir le rang kher maya papakhat tu ti po hriat ngai lo a ke khing nia a khup nuailam zong bung ve hi lungpui bula alo tloreng mai hi lo nia a thuam no tang ngai ruat chuan mi khosa thei thokhat tak tur chu ni ma se tunge ni ti hria theina tur chu a thuam no mi chu ti chia sak vekani thung sia mu theom chun chu a kiang maya tui botol le changtlem te om chu ni tunge ni tia anzo chuan fiamang lo hian Jerome ti chawna changa chu chu ahminga niang tia an ko hlen
chu ahminga niang tia an ko hlen tak na chan po nia Jerome chu tunge nia khoya tang lo kal nge ti chu tu hria thei ani talowa ake bungtela chu doctor thiam takina anzai sakni om takina lang tlat maya waw kama chuan engwanga hnu chiange ani tak mai ti chu zona tam berania ake chu anzaina po chu alarei lutuk lo ni na lang bok longliana chuang te khan mipui mu lo line zan thim ve le a khan waw kama andanga an kal san ta ni nan ring ringot mai ni longlian la kha khoya tang lo kal nge engram long nge ti hriat ani lo ba ka longbanga engma ain ziak bok si lo wa amak ta tul tut mai Jerome chu awa chhar tu pa Albright chuan awm puita a hoi herle thuam no tangin mi wan tlang chunglamani ti hriat hle maya minun ngui tak chi nia bia ka hria ma se atong du lo tlat thina ni thil poimo ti tura an hril te hi ti du mi lo changa nei thina Albright phanu kumsomo pa chu angaina ve tlat mai thung a phanuina wa nai to chuan alo hlim sang zel thina khai diat in khakria hriat hlawero chuan achi ai vek zela Albright chung koin rei takanam pui hnuin sendi ko phatangin medagan lama midangin anam pui ve ta thunga Jerome chu atong ngai lowa chutiang chuan anun chu mangrala kumsang kha jakwa song pahnia khan amboral ve ta ni indona hmuna thil thlengmak angel in lar he thil thleng hi kan hre fur to mai theye ma se hre to le la hre lo tan angai nom na amakna te hi angai reng thowa in ngai thadon te ang indo pui pakhana wanglai taka Battle of Mons anti mai hmuna German sipai British sipai te ale thumvel zeta antam hne chunga antolle duai mai kha thilmak takani London Evening News ina talan dana chuan British Expeditionary Force chu German sipain an norbet latmaya British sipai te chiai takanom line angel aroin lar tatlat mai ni angel te chu German le British sipai te in kara chuan anon tla jepta German ho chuan maktiin omzenei lek lovin antollet phata nin an soyani rampani sipai te in bena mun hi France ram chunga nia kumsang khaja ko sompali August tha khani he thil thleng hi September tha London Evening News ina aron ta lan lai po hian British sipai te po France rama hian an lom nge ni Evening News ina atalan mai baka kumsang khaja ko sompanga khan Bristol khopuya Clifton huna pui thiam fanu chuan he thu hi British sipai officer pakhat nena changa checham mewa adon thu chanchin bua ron ta lang ve bok sipai officer soidana chuan Battle of Monsa chuan an chana chaw hle maya tolke lo thei ani lo wangin an tol reta German sipai sakor chung chuang rualin aron nor hum mai bok an sipai te tran mun tor chu anomel ruk an sipai te tran mun tora anomel ruk la chu German sipai ten an lo makhal zel boxia nongdama chua chu anin be sei lo hle ni ma se thil mak tak mai lo thlengta German sipai sakor chung chuang rontlan hum tenen anin kara chuan angel rual hi anon tla jepa German sakor te chuan an hlo ema wangin mule malpo ni lovin arem lam hoin an lim kwal tawak mai ni he thil hi British sipai pastor pakhat Raven CM Chavas chuan British Brigadier General le anwe officer hena tangna hreve bok hetianga angel rual rain lar hun chung hi minute somni velania German sipai point British sipai annor be tlatto mumal nei lawa phili to chu anin kara sipai rual tam lutuk anolan thuta wanga an bo jingam lo thuan soi ve tho boka British sipai te ro chon sipai pakhat ma anolan bel lo thule an mu lo thuan soi ve thung an kara chon British sipai te angel rual an muwa German sipai ten sipai rual tam tak an mu ve thung tina ni ber chu thil mak ve tak ro chu Battle of Mons hmuna thil thleng hi a hlim chhona sipai officer te hian an ti ba kin an soi du lova mita muangin tu man an soi thadu lova sipai thachakna manga be ani lo wangin an promotion chung changa har satnan to pha an hlau ni an soi ani ma se Battle of Mons atanga sipai lo kirte chuan
an thil ton mak tak tak chu an soi huai huai loi si ani mons muna hian thil mak thleng om ngei ti alan na chu British sipai mai ni lo German sipai te point an mo ve tlat mai hi ni engpo ni se he muna angel nge sipai rwal tam tak rain la ringot mai hi British sipai te tan mal somna mak tak ni in an him pha chu ani ta phot mai e thlain sipai nun na chan him Indo pui pakhat na hun lai thawa khan British sipai officer William Spake le ho te chu tren cha an tom thap maya an mazona chuan mel ma chu aron chet le chet lo te malak dan tur sang ruwa manate nein ain ral ring hle maya hemizan hian thla ena wangin malam bo thui takan mu the ni boruak re rui mai noi malaman thireng lai chuan an hmalu ka chuan mishing hlim thla war si hi chiang em ron lang lol maya thlasang ninge an riata wangin makan ti hle maya chu hlim thla chuan sipai ho chu zai zirin na ron beta an mazona nimbuk zau angreng tak om chu ko kwalin ti fai ru ti ni om takin zai zirin ashila anin reng la chon boruaka tham ral le ta ni atu ka khobar vele officer William achana ho te chu an trans malama nimbuk zau angreng tak chu film khur takin a check tir ta chu nimbuk noya chuan kalkong lui angreng to tak hi lo oma ma se nimina botla to wangin bokwak lo chuna kal thelo wani chu kong lui a chon ral thuam chi sang vom pu bom thlengin a lo om che maya dar ka re lo te hnu puak mai tura kam thlap te po lo om nge ni film khur takin an seng hoi ta hloma ama jana khan thlai non ri lo se chuan an chil puak nu langa bom kam sa te po apua bel ngei dona an nun nai na tuar nge yang le ma se mak tak mai thlai ran chan him ta hlau zo kani kum sang kha zakwa somsari pakwa khan nu pakhat Helen chuan jingdar nga vela chuan anu o hria anu tenen hian inthenom chi an ni anu chuan kongka ron kikin Helen yomem kongka milo honla aron tia Helen ni chuan anu o ti hre na mulai chu thowa kongka chowa hon ngalani anu chuan Helen enga tinge ni chin luk khan kan kongka kik chungin ron ko waka hatia Helen ni chuan kalokal reng lo tuna miron ko wa ka thau chi alom ati ve tla thung anu chuan kongkai ron kika min ko wangin karon thau chuaka ilet le dai sia ka moreng che lo mati ve thung chutianga anin biak reng lai chuan Helen nu che nai na chuan erong bola gas chu apuak dur maya ina om se chuan apoi thuingu tangle apanu dam lai thain a chan him ani berang chu kani te na hian thakhat vel koma anin chu ranga a chan po chung kwa in thana thlen to wangani voi tam tak than mu thina kapa moe zan mu te hi apuan sin lai te hi an po thak sak thina ni kaka jen te pathum nen kan mu ma thina kaka jen te hi mi pa vek lo pa wak lo an nia a san tho hi voi tam tak ka se thina no pang na chuan engma kan tong ve lo nen kan hlau em lo wa lau lo ve ti lo chuan mani mut hi ka hlau ve deuh thina rem hian ambula mu turin min soma kamuwa reivak lova kenson phele tani zanlai ka thang har hi kalu chung zon taka hian mi pakhat hian milo en kur maya amala chu a mel ka mu chiang lu tuk lo na mi pa ni ti chu ka hre chiang khop mai ka hlau lu tuk chu ka in khuwa rei lo te hnuwa kanen le chu engma om to lova kamu hil tawata ka thil ton chu ka soi lem lo midang point an ton ve pho wangin ka soi buai du lawani zan khat chu kani te chu mi thina an kala kaka jantenen kanu nau thum chuan in kan nga ka midang karen chu a thave ka keini chu aeng de uzuk maya reivak lawa chuan rum kongka chu ain hongde de mai kan hlau lu tuk chu pona kan chuak che tia karen chu aron eng thata ni chu kani te lo ho ma chu pona kan ding char maya kau nau te hola chu an lano pang sia thla chu an timuang lem lo reivak lawa chuan an lo ho ve ta ni keini ho po chu kan muta zanlai vela ka thang har le ta khomong lama him pakhat hi akal phei joi maya khoilam nge pan ti po ka hre to lova ka hlau lu tukin
engma chu ka hre to lovani ka har le chuan zing alo ni der to mai chumi nuwa chuan engwak ma kan hre to lova kanuna win a hran dan te kan soi howa ka thil mu dan ka soite chu makpon ti vak lova a chan chu anni po chuan anin chu sang na sa anu ton ve pho to wangani zairi an thiat na kha bai joanna tluangpui marzo te durtlang kham tha brigade field te pa son mishing polon thelona kham sang hu ta son pu ko mani ome kapa te thian za ho hian brigade field thang vela lowan nei thina ni khat chu an thian za ho bok chuan fea an kalam nge holamin khoi tang nge moni nula le tlangwal chingchang perazai thoman thria an han hoi vela engma mu tur chuam silo an la zai reng bok sia kapa chuan hoilo na lai po kan nei om lo mange atiani zainari hriatuma kan mit le bengte kan len kol na lama chuan an thian jing mi pakhat chuan he lai a hian pu ko mania he lai tang hian ni mai ka hria ati chu kapa te ho po chu an thian pa din na lai brigade field thang zone chumi chi azola chuan an han theka anin vela chu pu ka tang nge chuan ni zairi an hriat na chu ma se an mani chu an mu thei si lova mishing polo ni ta se khoi tangin nge an kalta kangle te kan tia han tiani angai na chu an hrelo khop maya ma se zairi lo chuan nge chu ni box sia chu tang chuan chu pu chu an chin chia engi mo chang hian chu pu ka tang chuan an lo kalam le holam chuan zairi chu an hrele zau zau thina ni ome Peter lova puitu te kha achunga ka soitwang khian kum tam takal ta khan brigade rama son Peter pakhat hian lowaneya ni khat chu lova lai hian nula le tlangwal mel thadeu mai hian kapi chu I ha to om sia kan lova chhok don che emni an ron tia chu Peter chu alo chawe thau to ni turani ain chhok tira arinai chuan anova chakhle ni turani anwa lai chuan abun luk buk te a chuan thingpui te lumina luta alo chuale chuan anova zo duak to mai Peter hne na chuan kapi kanwa zo to boka kan kalsan mayang cheo han tia an thlang lok kham sang lu tuk tak maya chuan chu Peter mu lai nge chuan an zuang thatamai ni ome chu Peter po chuan makati hle ni nan soyani asakhi ka tur kha kumsang kha zakwa samko pani borvel khani toa police pakhat hian ulbun nen ramawa ka nakindewa chuan awmna tanga hlawe tak metar sare tanga metariat vela hla chuan amu phak si amazona hian ama nung chon zonga sakhilian ve tak chuan nima petla chu muwa aril ru chuan afu don hle mai sotianga sakhi thaim em ka mule to po karing lo ati hial maya chutianga ngai to lai chuna ulbun chole kanga atin tawang maya chutianga inring renga atin wang lai chuan asakhi nung chon tu chu alo hoi thut maya kha sakhi khan sakhi mel pa ngai hi alo poreng reng lowa kumkalta athian pa thito mel chia mai chu putlat mai ni chu chuta alaron nuile ta vorvur le ngal a thong lu tuk chu phuzok maya akat nok mai bok asilai le kan lai chu da thain arang in chulai mun chu achua san ta ngalani doctorin adam lo en kol lai in siam chiat khum akumza takashe to lova ke po no pangte kalani tuna Bethesda bongkon chimvenga omso Greenwood Hospital ni lai khania nupakhat raipur hinaw nei turin awma chutan doctor chuan aria chil thina anlu zan nina chuan dar so pani bor vela chuan doctor pa chuan chunu omna ruma chuna luta chunu po chuna ma boy som turang ni ringna uk sa kwak lova ma se arin lo de main thila thlengta chu doctor pa akhum monga dingkun ngul chu thokle khata chunu hmuwa chuan ain siam chetani chunu chu ain siam chet khumna samaya akhabe koi bala alei sei takina chua khuma amit mu te atipong chuak pura aring koi thenu pin ashoka areka chunu hlalu tuk chu thidang ngalin
atuka damdawi danga anin son ngala hemi thlen nu ani thumna he doctor pa po hi lungphu cholin aboral ta ni a thian pai na ti thai he thu hi kan no pan lai ka pain min hril thina niya kapu kanu pa dam lo kan nen pui lai ka pa tele amen pui tu ten ton hriat an soina kara an soi tel le bokani an soidana chuan tun ma chuan kulikon phei so ram hnuai vek hila niya thian dun pahni hi nula rim tura an ho kulikon phei a son a thian pa jok chuan a kalpuya thiana chu ati thai thanta kalpa te chuan a thim zona chuan a boppu pu chung te chuan akala a chang le amban thlona pu chung te na kal vela a chang le alu thlona keng chung te na kala a chang le alu te chu a herin anui thina a chang le lei sei deuh ang ten a thiana hmai te chu a lei chuna ba hol thuaka a thian para lu tu khlau to boxi khur sai hlok chung chuan thei to pachakin an tlan hoa adam lo zuya a khua te sika ma se a thian pa a ti thai tu jok chu atuka natlok po ommi lovina boral zui ta ngalani puro khoma thil ton mak chu kumsang ni som pani mars thania khua chu lumin boruak chu wap chur maya ina omai chuan aram hnuele luidong khosak chu a thanomin nun chu atilim ema baka a hrisel jok hleya kan pa terwal khutmui tak mai puro khoma po chu len khang zara zan thumria ka mongkar luya ria lu tumin ain bua sai mek bokani khua thal chho bok nen a phurin hlotling em lo ma se nun chu ati hlim thin ema wang chuan leidung lampan chuan tha tho zet chuan a chuaka mongkar lui hi khua tanga hlabak lo le pan nuam tak mai a mai ro chu doi zep deuh hlek tan chuan kalphuram lutuk lo na ngoina a khu thim deuh khup mai nia puro khuma po chuan thil eng mongai tua akal zel chung chuan darkar khatle achan ve vela chuan a thleng thlata ni tlailam boruak nen luidung boruak chu a thiang kak maya len khang zana tur thulang ang ati fel zo nuwa chuan riabu ka suala ain ti fel zo meu chuan jan re hun chu ani der mai rongin bol chop alangai tho wang chuan chome tan vashi chan riak chang chu aril ruk masale ta zoka aria buk sulna tang halo te a chuan vashi jan riak chang tur chna liam phei ta ni zandariat vel ani ta ome nakia noya chuan thuin ka ngei tumin asilai kom chu atuai vata thoma rein leishik thom bak chu hriata nei lem lo darkar khatvel do na thutnuwa chuan homai ril ru ka tuma an thodon nuaya thom chu a hreta tlat mai le phur takina sidet ken chu alek ka nga nakia zan hnoilama chuan vashit ran thlok kai ni om tak chu a hreta a phur to khermaya phim khor takina sidet chu an met enga thingzar lam hoi chuan an met eng ta le a thil mu chu a bei sei lo le tum lo lu tu kanita patling pui mai kutin sei zel zul sarwak veka thingzar lo thu chu amuta ni arak maya engma hrelovina omzui ta ni a har chuale meu chuan an mani khumnge maya chuan anu pui pizari chuan achala tuilumina lo depa a khosik chu sang kher maya arak thot kha paite thingzai ram riak chuan a thom chuan lo hria in thlengin ano zon hoti an han ril chuan atlo manga in khuma chuan chek tlak maya ti theila chu anei der box silo kha mi hring ram huai kan ti jok don nge kha khoya nge omta kangle tvia ian thin zombies hi ano om tak takani living dead an ti mai filma po kan mu fo hi atakrama po om theilo dura kan ngai hi alo om thei mel khop mai movie vela te zombies chung chang le ti virus rikai mithi ni chi asilo minung sai thin te hi kan mu fo thina heng hi film mai mani se atakin hetiang thil hi thleng mai le Miami thir sakora chuang pakhat leri vega chuan kongsira thil mu chu rap thla ka ti kher mai le mi pakhat hian mi pakhat dang ni khore to manglo chu abiang vel a shok vel chu alo keimol mol maya
chuti lai taka police motor ron tlan chu lo ti dingin a thil hmu chu alo report ngala chu police officer chuan chu pa mihring sa lo ei mol tu chu pistol atin chungin top ngal turin thuwa pe a ma se chu pa chuan enga tan ma ngai lo alo ngur cher maya ala kei lui mol mai bok a warning nuwa chuan chu police officer chuan chu pa chu akap liam ta ni ma se chuti chungpo chuan ala top san du chuang lo wa chu police chuan avoi ni na tan an kap nun le a kap hlum ta ni hepa mihring sa lo ei hi kumsom thum pakhat mi Rudy Eugene ni in heti lai hian saruak vekina omba ka engemo roi hlo chak tak a roi nge ni in doctor te chuan an hri ani he thil thleng hi doctor te le police lam chuan a roi boya wanga timai nge nia aril ru hi a boy ve hrim nge nia doi thil lampang jok ti hriat chian hani lowa ami sepa hi chu damdoina daina dam chuak ve le ni hetiang hi movie a poa zombies anti ho anlantir fo thin dan ania ma se haiti ho voodoo pui thiam ho khuan nim le ran nong tur vela tanga an siam damdoi mangin mihring hi an lungphu niam taka dain thiang chen an siam thei tlat mai le chutiang an siam te chu mithi phuma an phum nuwa khan arukin an lai chuak lea damdoi dang an pelea ti chuan thi si lo engma hre tak tak silawin an siama du tokin an chhor to mai thina ni Clairvias Narcis chu mei ni sangkha zakwa samruk pahnia khan Albert Schweitzer Hospital a athia puana nia atu kan phum ngala a hnu dai kumsang zakwa samret kuma khan a farnuin bazar a munul maile Clairvias chu zombie sa siam alonia tlai khat ama man tu pai na damdoi ni lo a pepala a har chuaka atlan bo ta lo ni Clairvias a chungchang hi medical scientist te point thei to pinan chui chianga engemo damdoi chak tak chuan hunrei tak chung mang chuan en colony ti an mu chuak nge ni ama hi zombies record chiang kuang bera khovelin angai ania hetiang zombie sanga siam nana an doi thiam which doctor howina an damdoi siam nana an man hi utrok chikhat ken tot anti bafo marina stole nim chikhat Datura stramonium zombies cucumber anti bok mizobina totorot par kan tiang chi hi ani mela chunga tanga anla kan ti mithiam te chuan an mu chuak to ni African house salan man vak like fan an nam sa khwa le an pu te ho sa khwa Catholic sa khwa te chopol kwalin voodooism hi alo chuak ta ni an man lai doi te Catholic ho mithiang him tele sakho sele sang chu an chopol kwala ti chuan an mani pathian nature god an ti tinen chuan an chopol kwal ta ni tin an lei pathian isu ang ve de wan nei chu baron samai di han tia a san pain setana ram huai ti vel direct takin an bengai lem lo an pui thiam bokor an ti hi medicine man chutiang chu an ni ngal boka hetiang hi voodoo sa khwa lo chua tana ni in an soini tunlai mi thiam te hian zombies an tiang chi an uis doctor ten an pe kang hi ambol hlawa an tel tlang pui chu hreto ma se mihring thi chi asilo ma se tunlai doctor thiam te mu dan poa mi thipa ngai ang chi alang clinically data an puan thei turanga lang thei tura mihring an pek dan hi an la hre chuak thei lo hi thilmak ve tak chu ni ome Haiti vela khu chuan tun thleng hian an chung te ruang uis doctorina an ruanga zombie sa an siamang ti an hlo wangin an thilim te a hian an thlan chu uluk taka an ven thin ba ka an thlan chunga chuan lungphek rit tak tak lakson mai thailo tura rit te chu an da thina ni zombie chungchang hi tunlai khovel thiana chuan tam tak hre to ma se la hriat velo chin po an la nei nual maya engpo ni se tun thlengin zombies chungchang hi khovel thilmak soya pianga soitel tur alani tarengani The Anguish Man he midem hlom mel tak hi Sin Robinson pi chuan a thil hlui da thatna kumsong ni panga chuang zet chu a pi ni na tanga aro chun ma hian alo da thakhiau to ni
api chuan chu lem ziak chu thil sual hla om takani thua hrila a chan po he lem ziak tu pa hian a lem zia rong man then khata hian ama thisen nge hi a man tel awang te le a zia zo hnu loka ama le ma hi a in ti hlum wang te ni na soyani he lem ziak hi api po chuan anei tira chuan atar chuak ve thin thowa ma se atar chualai chuan lungai rumri te ha shefawa anta na rum vela te po chuan lim thla te kwal vel a mu thin bokani chuwang chuan a thil hlui da khomna chuan a khung bo ta dai ani Robinson ro chu pui thu wak chi ani lem lo boka pindana chuna khai vele tamaya ma se thil mak le hlawom deuh deuh chu ina chuna ron thleng tran vele ta ngal mai bokani afapa chu magdeuh main le lo na tangin atla phota nawak phei chu tuar lawani thomak tak tak le lungai rumri chu an hrele tran ta bo anu pui po chuan mu thei chi lo kut hian asam chu aron bo sak thin boka mi papui tling thlabei kwal te an mu le ta hnuwa chuan Robinson chuan chulem ziak thla chu video in alatani a video a chuan kongkhar akhar tu mu thei si lovin akhar thuai lai te meikhu ronjam le chuai lai te le a chan soi tur omlowa banga tanga an milem tar tlale ringot thin te chu a record veka hemi hnuwa hi chuan in hnuai lama chuan a khung bo ta daya hral chhon po atum to bik chuang lowani an chia wanga a thu piang an thina cher chu kumsang khaza sari pahnia khan thiam lo an chantir khai hlum ma ba Thomas Busby chu a thi hmaina du ber pakhat ti an phal saka Thomas chuan a chotui ti ber chu papakhat aya a thlang ta ni aduang chuan an ti lo tlin saka awan kai cho tur chu chuta chuna ba ei ta ni a ei zowa chuan a thutna cher chu hetiang hian an chia halo ta ni he chera thu to phot chu thina chuan manhal ro se tin an chia chu lo ta chuwa tongkam chu an hria ringa wangin khomi pui ho chu thungam po anom lowa indo pui pani na khan aron chunjam ngal wata sipai chumi munaron kan le chinchang hredem lowa chu chera thu reng mai chu nungdam chuan aron ho to ngai lo ti te chu khomi pui ho te chuan an lo chin chia ru kar mai ni kumsang khaza kwa samruk pasaria khan Royal Air Force pilot pahni chu chumi chera chuan an thu ve ve a an chua hnu loka chuan an chuana motor chu thingkung tluina delta ni an pahni chia chuan an thia kumsang khaza kwa samsaria thung chuan chera thua piang an thi thin ti thu chu tiang thu thang oi lo tu pakhat ve thung chu chera chuan a thu lui ve thung ani anna thona muna awakal le chuan khura atlalut pala athingal der mai akum le luka po inchung siam thatu pakhat chu chhun chol lai na ron thu ve le a chonu lama ana thona muna awathen chuan inchung atang chuan tlapalin athi der mai bokani chu pap nei tu pa po chuan chu tiang ang zau zai thina thlen tu chu da chuak du lovin in hnuai lama chuan da bo ta ni ma se chu ringot chuan thina chu alati top ta chuang lawa chu dora bongro da tu in hnuai bongro thiar tha chu a ha deu wangin in hnuai che lo oma chuna thu ve le tamaya a bongro da zo a holam chu konga che sualin a thi ve le ngal mi amai bok chu tiang thilna thlen le ta hnuwa chuan pap nei du pa chuan an kho museum da tan chu cher chu petani museum a chuan le tanga fit nga vela sanga cher chu an khai ka nga tuma an thule talawani tuma chuan chu tang chuan an thi pha talawani